Lalianmawia Pachuau Official YouTube channel lo thlir a lo ngaithla thin tu zawng zawng te hmasain chibai ka buk cheu a. Hei tun tumah hian Lalianmawia Pachuau eh naupan lai a pian leh murna te kha kha rawn sawi ka tum a. Ah he channel ah hian eh engkim kha kan dah vek tawh a amarawh chu kan dah dan a kha eng episode ang khan kan rawn then a chuvang chuan a topic te te khan a topic te te an ti la a bung te te ang khan kan rawn sawi lo va kha vang khan zawhna hi ka dawng leh thin a khami a nih vang khan khang zawhna te kha a tih kiam deuh beiseiin heti hian ih eng nge a mal te te in rawn sawi leh kha kan tum anga tawi te te in kan dah anga tichuan kan rawn sawi chho zel anga khatiang khan a chhan chu a hma kan sawi a kha ah engtin nge kan sawi ang umm a eh a thui lutuk a ni hman lo deuh deuh te kan lo awm thei a kha kha lo ngaithla fuh lo te kan awm tam riau khan a hriat a tin episode khat kha minute rei ve deuh deuh te kha ni vang khan khatiang ngai lo tur khan ti hian a naupan lai chanchin chauh te tin a ke se siam dan chungchang chauh te khatiang khan hla a phuah dan te a sak dan chungchang chauh te sorkar hna a thawh dan chungchang chauh te khatiang te te khan kan rawn rawn then sawm leh kha tul a hriatna kha a awm a kha vang khan tun tumah hian a bul tan nan a pian leh murna te tin a naupan lai chanchin chauh tawi te kha a mizia te nen khan rawn sawi kha kan tum leh a ni. Tichuan, Lalianmawia Pachuau hi Sangha Zakua sawmruk pathum October ni hnih khan Borei khuaah a lo piang a. Borei khua hi tunah chuan tunah chuan Zawl Nuam Borei Veng tih a ni tawh a. Amaherawhchu chu hetih hun lai hian Borei hi khaw hran a nih avang khan Borei khua tih a ni a. Tichuan, Lalianmawia Pachuau nu leh pa hi PC Rokunga leh Simon Liani Zawngte te an ni a. An unau hi sawm an ni a, amaherawh chu an unauah hian naupan laia boral hi eh pathum an awm a, khami ni vang khan pasarih angin eh enge a puitling tluan chho chu pasarih an ni. Lalianmawia Pachuau hi a naupang ber dawttu a ni a, a nau hi a sen laia boral a nih avang khan amah hi a naupang ber anga ngaih a ni a, tichuan. An unau hi mipa hi ih pa li an nih chu mipa pali an ni a hmeichhia hi paruk an ni a amaherawh chu sawi tak ang khan sen laia boral kha hmeichhia hi pahnih an awm a mipa hi pakhat a awm bawk a ni tichuan an vai khan a dam chin a kha chu pasarih an ni tihna a ni tichuan ehh. Lalianmawia Pachuau bakah hian an unau zinga upa ber he Robert Lianthanga kha a boral tawh a, Robert Lianthanga hi upa bera chumi zawh PC tlin vela a ni a, chumi zawh PC Lalsangzuali a ni a, PC Lalsangzuali hi sen laia boral kha a ni a, tin PC Lalengmawii a awm bawk a, chu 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 pawh chu sen laia boral kha a ni a, tichuan chumi hnuah chuan Lalthahluan Lalthahluanpui a awm leh a. Chumi zawhah chuan Thanglian chhungi a awm leh a, chumi zawh lehah chuan Lalkimi a awm a, chumi dawtah chuan PC Lallianpui a awm a, chumi dawt lehah chuan Lallianmawia Pachuau, chumi dawtah chuan PC Zolianzuala khan awm a, Zolianzuala hi Sianlaia boral kha a ni bawk a ni. Tichuan Lallianmawia Sianlaia boral tih lohah kha chuan Lallianmawia Pachuau leh Robert Lianthanga te hi an boral ve leh tawh a ni. Tichuan an unau hi PC Tlinvela la dam a, Zamuanga khuan nupui fanau neiin a awm a. Tichuan Lalthahluanpui hi la dam a, sawtah Thakthing Dam Vengah sawn Dam Veng tih ringawt ni tawhin ka hria tunah chuan a hma Thakthing Dam Veng tih thin kha a ni a. Dam Vengah sawn an awm bawk a, tichuan Thanglianchhungi hi hei Borai a awm thin kha nia tunah hian hei hi ka nu a ni a Aizawl Chanmari vengah hian kan khawsa a tichuan Lalkimi leh PC Lallianpui te hian Lalkimi hian pasal nei lovin a awm a tichuan PC Lallianpuiin pasal fanau te a nei a tikhan in leh lo kha an nghak a ni. Chu chu an chhungkaw, tuna an chhungkaw dinhmun te ni ta sela. Tichuan, tun hma chuan kut hnathawka ei zawng chhungkua kha an ni a, A nu leh pa te hian thlawhhma te lahin ran te an vulh bawk a, sangha dil lian tak tak neiin chungte pawh chu an enkawl tel thin a ni. Ni khang kha eh an chhungkaw chanchin kha ni ta chel tichuan a nu leh pa hi Pathian ṭih mi eh a lehkhabu kan ziah ang khan Pathian ṭih mi Pathian a innghat tlat mi an ni a, a pa hi khawtlang leh kohhran a inhmang zai mi tak niin zaipawl hruaitu hlun. tia sawi thin kha a ni a. Zaipawl hruai a chawlhsan hnuin lengkhawm zai hruaitu kum hlun kha an ni chho leh a, tin mi lungleng mi a ni a, Lalianmawia Pachuau pawh hian a chhun hle a ni. Tichuan tunah hian a nu leh a pa te hi an boral ve ve tawh a, a pa hi March ni kua sangkhat zakua sawmkua pali khan a boral a, a nu hi March ni 11 27 khan a boral ve thung a ni. Lalianmawia Pachuau hi a chhungte leh thiante chuan Mawite tiin an ko thin a ni. Tichuan, a naupan lai chungchang, a naupan lai chanchin hi sawi chho leh dawn ta ila. Hetah khan a channel ah hian a naupan laia kawm thin kha ka rawn kawm tawh a, pakhat chu a midang hi kawm tura ka ruahman mek an awm bawk a, amaherawhchu chungte chu hei hun te kan han nei remchang mai thei lo va, nakinah remchang te a awm chuan kan la kawm ang a. Tichuan. Lalianmawia Pachuau hi a pian tir atanga Ruakhau kan tih ang chi unau pianpui zingah pawh a lian fal bik han tih pianpui dangte aia pian tir atanga lian bik a ni a. A pa pawhin zana zun tir dawn te hian a lian bur bur a hi te a ti fo thin a ni. A lo puitlin hnu pawh hian an unau pianpui dangte aiin a sang a. Fit nga leh inchi riat vel bawr a ni a, fit nga leh inchi riat a nih chu aw. Tichuan thingtlang apiang a sei lian a nia naupan lai chuan a thingtlang naupang dang te ang tho khan enge sava veh han tih ang chi te, sangha hman te, khati ang chi infiamna lampang pawh ni se football han khelh te kha a hrat ve a. Hengah te pawh hian thiante leh rualpui a khawm thin ten an tluk lo hle a ni. A chhan chu Lalianmawia Pachuau kha sawi tak ang khan eh a lian fal bik a unau pianpui te mai bakah khan a thian te zingah pawh khan a lawr zuah bik a ni tichuan eh sava te an pelh thlai theiin kut lawng ringawt pawh hian sangha te hi a man teuh teuh mai thin a ah naupang te nih laiin vahai Kan tih ang chi te pawh kha vahai te pawh kha perh thla nghe nghe a ni. A naupan lai atang reng hian a thil tih reng reng a ulukin a duhtui thei hle a, hei mi duhtui, mi thil uluk, mi thil chhinchhiah thlip thlep mi kha a ni a, a thil tih mai mai hi a duh ngai lo a ni. A nau chiah Zolianzuala kha nichina kan sawi tak kha PC Zolianzuala kan tih kha nau sen laia boral ni vang khan amah hi naupang ber chei a chei a ni a, chutiang a nih vang chuan Naupang ber anga inngaiin un naute zingah pawh khan a pangchang thei hle. Chutih rual chuan a ute thu awiin a zah thiam hle thung a ni. Chhungkhat leh chhung leh khat thian te pawh ni se hmangaih thei tak mi kha a ni a, a chhung leh khat te tan pawh hmangaih let ve loh theih loh tur khawpa hmangaihna la run mi leh la na mi a ni. Tichuan. Naupang dangte ang bawkin infiamna lam pawh nichina ka sawi tawh ang khan a ti ve thin a, football khelhnaah te goal a veng thin a. Amaherawhchu infiamna lam hi chu a tih chhunzawm meuh lo a, a puitlin hnuin Hnahthiala ITC a training lai khan training ho leh Hnahthial tlangval inkhelhna velah te kha chuan goal te a veng ve leh zeuh zeuh thin. Tih loh kha chu infiamna lampang hi a chhunzawm ta lem lo a, tikhan Zai lamah khan a kal chho a, naupang te anih laiin eh enge guitar te kha a perh thiam tawh a, kum sarih mi lek anih khan eh ama zai tur hi ama zai hi chu a inperh rem thei tawh a ni, chutiang chu a ni a. Tichuan a naupan ngaihtuah a mi biang biak thiam tia sawi thin a ni a, a hei upa zah thiamin khawngaihna leh enge leinatna kha a ngah a ni. Mi hmangaihna ngah tak khawngaihna te leinatna te ngah thin ngah mi nia sawi thin kha a ni a. Tin hei mi rethei zawk te mi harsa zawk te leh pianphung a rual ban lo kan tih ang chi te hi a hmuh hian a khawngaih thei em em a. Hnam dang daih pawh ni se a nih remchan ang chhun chhun a tanpui mai thin mi kha a ni a ni. U leh nau thian tha te chungah a nei a ui ngai lo va, a tul a nih phawt chuan a neih ang chhun chhun pawh kha seng hreh lo mi a ni. Tichuan mahni inring tawk tak mahni thu duh tih tih mai theih tur ang chi kha a ni a. Chutih rual chuan aia fing zawk leh remruatna tha zawk nia hriatah chuan inlam let a, an remruatna a lungawi taka pawm mai thin mi kha a ni thung a ni. Mi thil duh uluk mahni hnathawh kut chhuak kan tih ang chi a thawh chhuah a thawh rah ka tih ang chi kha a hmuh te khan a lawm thei em em mai a, a hlawhtlinna a nih chu a hlawhtlinna ama kut kawih ngei a hlawhtlinna an chan te hian a lawm thei em em a ni. Eng thil pawh kha ti se a duh tawka tih zawh tawh te hi a amah bawk khan an en let vang vang a, a lung a dum tih hriat tak mai hian a nui leh ver ver mai thin a tikhan ama thawh rah kha a ngaisangin tikhan a thinlung tilawmtu ropui tak kha a ni a, chuvang chuan tha hi a ti thei em em a, a hlim thin a ni. Mi ropui leh hming thang, mi hming tha kan tih ang chi te hi a ngaihsan zawng a ni a, an chanchin te hi ngaihthlak nuam a tih ber ber thin an ni. Hengte vang pawh hi a ni maithei a, amah pawh hian hming than kha a naupan lai atang tawh reng khan a chak thin a, tikhan rawn puitling chhoh pawh khan hming thang, mi hming thang, mi lar han nih ve te pawh kha a chak em em thin a ni. Zaidam tak han tih tur ang chi kha chu a ni lo va. Thinchhe tak han tih tur ang chi pawh kha a ni chuang lo a, a ngaihdan lo ang deuh hlekin thil kalin thinrim viau pawh ni se inbengdai hram hram thin mi a ni a, insum theihna a ngah em em mai a, a nun kha amah hian a hneh a ni ber mai an ti thin a ni. Tichuan Nupui fanau te pawh khan nei chho a, nupui fanau neih kawngah te pawh khan nupui fanau duat thiam mi tia sawi thin a ni a, midang ten a ti lutuk mah mah a ni an tih tur hial khawp a duat thin mi a ni. Thiante nena chawhlui an kil ho emaw khawi khawiah emaw an han va an chhuah vah ni te pawh hian a nupui fanau te kha a theihnghilh ngai lo va, tichuan eng nge thil ei bang nawi ei bang an han neih te pawh khan a phone haw sak hram hram thin a, ei bang eng emaw an han awm loh pawh khan hotel remchangah an ei tur kha a lam haw a, a lei haw mai thin a ni, khatiang mi kha a ni. Tichuan tun hnua han ngaihtuah let leh hian a nun kha a lo tawi dawn vang a ni mai thei a, hetiang em em a nupui fanau te a duat thin a tih theih rum rum a, tin a nun kha engkim mai kha a hmanhmawh em em a thil kha a ti zung zung mai a, engkim mai kha nun rei lo te hun rei lo te chhung khan a puitlin hman deuh vek a ni mihring pangngaina kan puitlin kan tih tur kan hma bak ang chi mihring nunphunga hma bak ang chi kha chu engtin nan sorkar hna lehkha a zir a lehkha kha a duh tawk a zir a sorkar hna a thawk a tikhan nupui a nei hman a fate pawh a nei hman a khatiang khan engkim mai kha a puitlin hman a ni tih lah kan mihring puitling pangngaina a hun tawn tur kha chu tawng chho vek hman a ni kum 24 bawr vel chhung khan. Tichuan a rilruah induhna leh chapona te a lo awm ve thin mahse a ti lang mai ngai lem lo va, marawh chu a kum kha tlemin naupang hle mai a eng emaw changa han in tawng ve deuh thang thang te ban han lek han vei han tia vei kak ang nge ang chi te kha chu a nei ve em em ang. Amaherawhchu hma lam hun thlira ngaihtuahna seng nasa thei tak a ni a, hei thil kha a dream ve vak vak thin a ni. A ngaihtuah thin, a ngaihtuah nasa chu chuti taila chutiang chuan engtinge kan awm ang, chutiang hunah chuan engtinge kan awm ang tih ang chi kha a ngaihtuah a, hma lam beiseina duhthusam ram kan tih ang chi te pawh kha aniang chu khatiang kha ngaihtuah vak vak thin mi kha a ni. A hma tih tur awm kha eng nge a hlen deuh ngei ngei thin a, rilru zawng zawng a ti thin mi a ni a, a danglam em em na pakhat chu a hma thil lo kal a tih tur pual nia hriat leh chanvo an pek reng reng hian huphurhna nei ngai miah lo mi thei a inngai tlat thin mi a ni a, a inngaih ang hian a ti thei leh zel mai thin a ni. Khatiang kha Lalianmawia Pachuau dinhmun a mizia a naupan lai te tin a puitlin hnu pawh a mizia ni chho chhunzawm ta kha a ni a, a pawimawh lai ber an mizia kha chuan an mi lungleng thei tak mi a ni a, tah kha chuan a pa kha a chhun viau a ni, a pa kha mi lungleng mi a ni a, khatiang kha Lalianmawia Pachuau pawhin a rawn chhun chho a. Khatiang khan nun kha a rawn hmang chho a ni. Kha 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 ti zawng kha tun tuma Lalianmawia Pachuau pian leh murna te tin ih khami a mizia te a nungchang a mizia kan tih ang chi te a naupan lai nun te kha ni ta sela a tha awm e. Lalianmawia Pachuau official youtube channel lo thlir tu zawng zawng te inzavai chungah lawmthu ka sawi e.